ram huai pate pasari bai vanlal thaki masai lo tlai khachu kan thian hoin ni danga kan ti thin ang thawin kan veng then om ral le lama chuan zu kan in khoma helai vel hi are in thingkung te po alo om ve nuala a chak daya sipai hoan om le a thil sual ti nan po mun nuam tak chu ani chuan zu kan in kan ti tui khop mai khua po thim tran tlai ni tla a sen chiai to a kan veng lampang po light an on deuh vek to chuan le zu kan han thile chia chu kan om na lai taka chak tak mai ron tlan hi a om chiang mai zuno dis po kan da tele zut hit to ho te po aleng chuai mai kan ding hal thapa enge ti chu kan in zot ngal mola ama khop mai mi hring chu ek te kong zong ma in ani thailo hrim mak kan ti hlom khop maya zu po chi thlit zom ta chuang lo chuan kan nei sa te po cho ei khama ina kan ti ta zoka kan ti tui to nen rui lu tu ka ho pakhat ma kan om lo ani ti chuan zandar sari le chan ve la chuan kan nei sa te in le tur chuan kan in mukhom le ta a paruk vel kan ni a kan kim le thap kan in na mun tur vel kan soi le a tlaya kan zu in na kha fin fia kan du ta tlat mai kha thil mak kha ti chuan kan in lung rual boka kan vakal le tangata kan veng le ral le lamin kara hian luita kan tura oma kan lai chuan mi te takte te pasari vel hi pakhat mi hring pa ngai tiat vel nen chuan kan ma chuan kan muta beng cheng su in ti pa chuan kan zui ruwa koi kan thlen chuan kan ral che koya chuan alian ber chu an zuya sipai ho kong pui an kal lai chuan motor aron tlana lai tin aron chhun don vel ti a chuan an bo daya ram huai an ni ngai ti kan hreta a kan hlau lu tuk chu kan let chak hlom khop mai kan ho le ngala kan venga chuan chol pain kan ti ta a amak kan ti tlang hlom khop mai zawak lawa kan ri lai chuan kom thlang street light in in park vel det na atang chuan chak tak maya nu pakhat kor fual dum trial ha a mel chu thin rim mel em amit po dum lian lampang hi aron chho mai chu in nai bera kan tlan lut vek torch light tenen kan en kuala puiting deuh tenen eng ma chu kan mulo ti chuan dar kuala mit som panga vela kan hota a kan ina hlafal boxi a ka doi ve boxi ka thian pa te ina ka riak ta daya kan zu le ka thingrem cha bi abo lai po tu man kan hretare reng lo ani pulian khamathil ton mak by rexius classicovo wanglai takni in ka hreta thalai ti taka kai ni thian ho chu zan khowot tak noya chuan in ti lumnan kot zol rem taka chuan mei chapin per khuang tenen chuan kan zai ang vonga chutia tui taka kan zai lai chuan pati ti thiam tak mai paluwe chu kan bula ron in zep lut ve in kan zai chu aron zom ve ngal mai boka kan saklai mek chang top na le athunon kan sajau chia per khuang thai a top rol che chuan paluwe chuan pulian khama kha chuladam in tuna hian kan bula hian om ve se chuan zan khodai tur thing tu tur ram hnai mi khu kan putir tur ti pa chuan kan mei chu a chom thabol mola chuta per khuang ni lovin pulwai zok hian min han oi te se o ti ril rupu ni om tak chuan kan per khuang chu rem lai hung vatin pulwai lam hoi zong chuan kan beng chu kan tun ngal hru maya soizel te ti non ngai lovin pulwai chuan zai vor tui lai topa per khuang hun sana ama lam kan hoi thap na chan chu chan na chu ni ver chungin bul tranin min han peta alom voi khat chu lo lama kan tul wang lai tak hian kapa nen chuan lo lama chuan kan liam thale ta alom chumini chuan ni hi sa em maya ina tanga kan tui pai chu kan in zo vat renga chutia kan tui pai kan in zo nu chuan chon ho her hret hi ani to ang kapa chuan kan lo mong lama om si tui chu kan zuk tha lange ti pa chuan si om na lampan chuan aliam thave ngal maya kei po chuan ka na chu thok ve zelin
chu tia tui taka ka leng mel thai ngai tua pa lo ka thlo tur lai chuan kan lo mong atang chuan ka pa thin rim orol ka hretat lat mai chu ai ngai that thak lo chu savom in ro sa thom atel tlat chu ani chu ta dan pa ngai ani lo tlat mai ti chuan ka hrei chu ngal watin thom lo chuan a lampan chuan ka lim thlat ngal zoka a hmun ka zu thlen chuan patling hlam ni dan vel awm atang chuan ka pa le savom sum nga awm bor vel hi an lo in chau ton mek chu ni in ka pa hi atlangwal chak that lai po kho khat tlangwal huai sen le mitlom ngai tia khol kho kai ngat thei ti taka chu savom po chu achem tum het taka hum chung chuan zam ngai lo wa la keima ti pa chuan a hming chu hlo na orol thempo tel lo na nen chuan a chal khum ngat maya anin kara chuan ta zep watin kapa heng te chu itan eng thamani love ka in zirnan min kian ta che ti pa chuan ka hrei nen chuan in ring taka om chung chuan savom lampan chuan ka pen pheita enga ti te renge kha savom ka ama lo ka huai sen taka lo in ro sadur kha kapa ne na kan mu ve thei lo savom mu thei si mu thiang lo aroin in lar nge ni alam pana ka phei chu a hnung tol ta hruka chu ta tlan cheta dai mai keila chuan mi hring po za lova ka pa ngei mai lo in ro sakhum tu chu eng tin ma ti lova chua ka tumbi khau lo mai si a chu savom tlan chia chu zui ngalin dam te la thak lel ve tho ringin ti hlum ngot aya among tama voi thum vel chu ka pet ta sa mani kha online lai chu in voi kha chu sate nau deuh po chan chu tur aom ya lo mo ti in zan thum ta tur cha chum tur funin sa chang ram riak tur chuan ka chuak vele peka lo mo le chetia ka kalta chu si nuam tak mai pakata hian sanu thar lam deuh hi alo chiar dep maya karil ru te chuan a that don hi ta hian chang te ang teril ru chung le lo tling in ring tak chung chuan thang te do na tur vel te chu mel kol pa in thingkung rem tak mai ka mungal lo boka ta chuan thang te chu do ngal mop in ka zo nu chuan ka ri na buk tur chu arem la ya sual le ngalin chumi ka zo nuwa e rong te ka bol fel le nu chuan khuapo alo thim tran to a man mo vak lo chuan ka zan ria cho chu ka bara ka ei zo meu chuan khuapo alo thim fel ve to a sial te ka zuk le te nu chuan ka sa chan na tur lampan chuan ka kal ve ta a ka thang te do ka thut fel nu chuan sa chuak nga pa in ti in thom dim taksi chuan zial chu ka zial khol ta vel mai maya reife ka thut to nu po chuan sa chu sei lo a thom tak nial po hriat tur ala ommi lo jinia mole sanu thar lam tam nen amak chu ka teril ruve de uhlek chu ania ma se do thei tak chuan ka thu chun zom taran thowa chutia ka nga le de nu chuan si mong lama tang chuan thom aron om ve ta ma se sa thom ni lovin mei chhlim nui or rian nitlat anui thom ri churon nai chho zelin kei po chuan tu tak chuni mo ti a ka zon aron thlen hun chu lo ngakin ka zon aron thleng trep to tia chuan a thom chu si mong lam bok tang chuan aron in tran thale te tlat mai chutiang ai ang bok a voi thum vel an izel no chuan mizai dam tak kalo ni bik lo nen ka thin chuan tur talovin ka sa chana atang chuan chuk thalokin ka sa chan ho chuak ngam lo ron ti ti zo tu eng mi po chu ni ro sa ai tala ka van hon don che em ti pa chuan thom lo chuan lampan chuan ka si det met eng chung chuan katlan thata alom thom ron chuan ka thleng tre pang ti chuan thom ron chuan chu a hlata zel maya kan ko ho hne na ka sa chan lo cham na chan tia an mu tura hon ka du te reng nen sanghal tri ang vel ka ni ka ha thon chiang sin kan then om nu pi thangi vok pui no ruai lai hi a bo le pe ka lom then om hnai vai ho chuan kan zon puya ni thum vel lai kan zon nu po a kan mu tak lawa chuan sapui cho atang to aniange ti in zon na chu kan top san ta a chu tiang ani ta ga chuan ti in kei po chuan lo lama atul zol thok turin ka fe san ta a tlai lam lo sul fe hon a hun vel chuan kan lo chu chhuah sanin in lampan chuan ka hong ve ta a ka kal zela
pu thua ma te lo zon ka thleng don to dia chuan kong chak lama chuan pi thangi vok pui no hruai lai adum a zak rang ngei mai chu thing hlim hnuai a bok lai chu ka hmuta hlau mai khal hon sak tumin ben tho mai chu kan tuma a tho thei tatlat lo mai animo aril tram chaw tong khongang to ani don hi ti in ram hrui chu ka chatta sok soka a ke chu ton betin chu tia chaw kal thei to lo na chu ti in ka pu thon sak tar ngota lom pi thangi te vok pui kha asum zat chu ka hrelo na in ka mu na mun le ani ning kar ka hlat ve dewa wangin ka chaw ve trep chu ani ama ero chu zan lama lengi te run kan kaya ha chu bo le duwa mai ani ti in pulian khama thil ton danglam tak tak te chumin hrilta ani kavan khur na satak em bai khum te hazat chak chuak he thil ka post tur hi kan then om pa to na nia ka ton angin kan ziak mayange voi kha chu bu seng zo hlim la thian keima in sathang kam pa le cho chi khong turin riak turin ka kala kan lo hi a hlat tham em awangin dar khat bor vela ka thleng chawa eng vak ma na tho tumar yak kan i lem lo wangin sanhu vel en ngal ka ril ru ka thlama chuan ka thil a then khat chu ka da fel ngal sok soka wawa chuan ka lut phei ngal maya sanhu chu alo thel sen suna karin na deuh dewa chuan thang pathum sakhi thang bik le sanghal thang pakhat ka kam ngala arin omboka ka hriat awangin ngai tha takin thlam lam ka pan ngal ani thlam ka lut chu amak kher mai thuk chu alo khutlat lat mai thlam hi kan ri alo chuan kan kaltlat boxi mian lut ruani ka ring ta dewa ti chuan zan ri te ka peifel nu chuan thingpui hang sang vet vo chu khan in le a ma ni chawari chuan han ti pui tur an om lo bok nen mut zai ka rel ta a heti lai hian bo rok vo wang lai ani ka mut bu tur ka siam fel ka mu chia ti chuan thlam ban pakhat hi aron in soi dot maya a au ri deuh thot nge ani tin thlam hi kum top lampang ani to awangin arop ve tran to boka ama a han tliak tur ani ka rin lo em awangin kamu chu man mo taka thawin thlam banga chem in thia chu phoi ngalin katlan chuak ngala mei chia ni ngai tur fitli bor vel hian thlam ban chu alo chel ran maya kawan phu chiang tak em ka tol ngal dora ka tha khur tlat thleng ruai noya chuan amit pahnih chu ade rol maya eng ma ti na chang po ka hrelo chem ka hum ti po ka hreto lo ti chuan vawlam panin a chuk thlata a vawalu rual chuan vaw khok rum chuan nui thom ka hrile ta a ka thakur lok chung chuan ka lu san ta a ka omanuam theilo dik tak chuan ka hlau ve thlot ani patling ma ni la ma ni chawaram hlataka le ngal ma se ti ngai na dang om si lo ka ngai tha thei bok si lo han zan ho do ni la a hlatham si ti chuan mei te tu engin kameng ve renga thom ngai chang reng chungin dar kar khat vela po thom anei tak lawa chuan mut zai ka rel vele ta a ka van hu phur tak em han mut che chuan thla alo muang ve do aniang chu dar kar chan ve vel oma chuan ka mu hil ve ta a jinglam dar thum vela hian ka har hlol mai thil rimar ri ka hret ngal kanin benkang chu thlam ko da bel hloi mun atang ani thom a om ni mi pawli vel ni om tak hian an lo sik ni hian a hriata an phun nu a an soiro ka hre thei tlat lo ka tho chuaka chem bok ka chu le ngala ka tha po khur to lo tun tum chu ka sat man nge yang ti in ka ril ru ka ti pau khau luya kan en dak chu le an mel mol kha ka mu chiang boka sam tle ma zong chu an nei ve mit mu var tak le lian tak kor fual trop ne nu an haveka pakhat mai an ni to lo le ngal van vara chuan an mel alang chiang si an van mel che tak em ka chem chu ka hum ru to khop mai thlam kong khar chu kan nem tol ria ya ma se ka zam ve khop mai min lo mu ve reng ni om hian an ding thap maya ka chem chuan ka vom pop maya kabul loka chuan an lo om chop chila an han in siam che tak mai chu eng tin nge tun thleng hian pa ngai taka kadam thei ti in ka ngai tu thin
rồi in boruak a chuan an tham rala an borual chuan thil ui takrim hi thin aron beng le tanga la khatianga thil rim chia kha kala hrengai lo leilung po alang chiang tan to khop mai ka hlawin kala ding khong renga trong ri ka hriat chuan min ti har zok mai kan lo lua chuan kan nu le a thian nu chawhme la tur local thom chu an nia patling kum som nga ral kai to po ni ila kala hlawin kala khurna sat ber tumani ang hetiang lama chuan ka huai lo ve ro pui sia ti in ka pa thian pa chuan zoi muang dam tapin athil ton to chanchin chumin hrila in sa hlum na rap thak bai arpia ruat puya kol ni kantet lai chon khote takte mai in jathum bor vel lek omna aizola tanga kilometer ton vel la ya la hian kan om thina khuamitin ti theideu tho mai chu lo nei ei zong kan nia classic wang lai tak tak in tran chau ma deuh ber tlalai hol lai vel hi ani to ang chung hun vela chuan christmas mamo tur in tuakin mi zong ram lama an bo zo titia chung lai chuan kan khu anupa te chawa khosa kum khat emo bor vel chau lom hian tle malo fal deuh pakata hian zu an thlor duna an pa zok chu an hi a cheve khop maya anupui hi mi hriat lai le hriat lo lai pon voi tam tak ka that mayang che ka rek lum mayang che tin alo vo fo to thina an zinga chuan ramwak pakhat mizo tong thiam lutuk lo hian azufin ve boka zan khat chu an ria pui pa le pa ber chuan in ti thiam lowa an ria pui pa chuan nunglama tang chuan alubung trep deuh tho in asat mok maya chuta abo thluwa ada rem te a adula thin lang huai khopin an sat le a ari la bonoi boka chutia pasal sa tak chia ma chuan mei chia chuan tlan chiat na chang a hre hlawa a tlan cheta a zan thim tham noi ani boka a bir thuai theya an ria pui pa chuan zong vat ma se a mutalawa laita aum na bulvel a en lai chuan fin chu in aka puan tena hupa a thori a hriat lo nan ti in ti chuan a sat tu pa chuan a kal san ta a tun thlengin a chin hriat loin a bi bo hlen ta ani anu pui chuan khuami te pun vatin a pasal ruang chuan hlawma hemi bo ruak hian kan khua le a chevel thlengin a chian ne khop mai nu naw an ral khela a that tu an laman boxi lo chutakara a thla la chuak le ngala no pang chu seila nutling tlangwal thlenga zan chuak ngam an mang lo ani ti chuan pa beran phum liam hnut lai a chuan keipun kala hre chiang khop mai an in omna lam adai fem ve boxi a tun lai ang hian power supply tha om lo le ngala kanu hian a fa te hi khuma minut pui diaka bati pani kan chia kapa chuan kho har ina min kalsan dona kanu chuan omrei lo turin a cha lom loma kho har ina zairi ti lo che thom ri fa wang khop mai zandang anga kholai tlangwar rui por au po an mi alawa chutakara athlain che te tho tan meka kan kho mor fem lama unau pani in tukvera limthla an mu thu te an soya thita te then nu in an parda phena mi ang tlata mu thu te asoya alo ema wangin parda zong hlip veka anin riak tela afang ti te anile zela chuara bel khoi tu lawa chuat laia vom so chok ani thu te kan han riat phei chuan thla muang lo nge mai zan tin deuh tho chuara bel vom thlak ani zia wang chuan ar po ti ngai na hrelawa atua an kholama kir le a an in chu thiat mai turin thu ati tu a arem ruat ang chuan an thiat taringota an kholama ani po kir le tangot mai ani anin zon hi a hun lai na chuan zan lai tan tlang ngampa an ka hrelo hialani hetia an in an thia nu hian kholama chuan are zui ve maya are hlen done mokan ti lain paita thing zai pani in anin sa na thlama hian engma thil thleng hrelawan ni boka an riak ngot maya an mutir lam chuan engma an hrelawa zana reideu nuwa thlam kota room ria om tamaya che dan tho chuak ngam lok lawa chuta tho lo thei lowin
thlam a in sawi ta chiam mai a heta riak pahnih te hi mikol hrawng ve tak an ni ve a eng an nei ang te an ti eng vatin an in siam a zanin an chhuah san ringot mai ani an lo hnai ber a riak nu pakhat pon tlai a bung a ban tlai ni in an lo monga room ri a hria a hlau lutuk chu a tong chuak lei thei lawa an zawh ngial hnuah a sei thei hram ani zanram vak tam takin a awmna zone a thihna hmun an thlena piangin a thawm an hriat thu an sei fo voin ni thlenga mi tih ram an in sah hlumna hi ala ni reng ani